PASALTHA DARNAWKA then som thum pakhat na ziak tu zo Hnamte PASALTHA vom phunga le lal her dun chuan ma hruain khwachung chu lo re duk maya vom phunga chuan kan lai ora chuan lal mua lama khom chho vek ani don hi tin anui suka DARNAWKA pa chuan vom phung hei khuwa chu ivarem nal vele karin lo dan dain khuen rema aremina fel thap mai tian hoi kwal thuakin lal le upa te chu luka chuan an lo ding thap maya PASALTHA vom phungari nang ngai chuan lai ora chuan khomi pui zong chu lal mua la ako khom vek mai hi lo nia lal mua lan dai lu chia chu taya pa tin DARNAWKA nu churon tlan ngala zigi te unau chuan ron zui ve bokin lalero chu nukul treu le in sum sham hian khual tha te lam chuan hoi le ria vom phung kanom zia hi kawasha thiam te nu elo ve an ti chuan vom phunga chu luka ron kain ti hian kan soilo lo mai nge nakina kanin zot le don thowa tin DARNAWKA pa te chin le bok tlang le wang muala minan pui dan te keimi rolinan pui dan le CLC ran lo kam thot dan te chuta aralan nor dan zong te chu an soya athutlip nan kan PASALTHA le valu pa po khan an chin han soi sela an nilam po hei zat an lo tring mit dul maya an varon thok chuang hnem reng vemole kan u nau te zara kan him sha mani e an ti chuan valu pa am lo wangin PASALTHA kap zo chuan an chin chu an soi ve le a lale mi pui te chuan an ngai thatui ngang mai thun tlip fel nu chuan DARNAWKA pa chu aron ding ve le a an nuga ul deu wangin aduang po chuan a soi mai thailo a chan chin chu an bulte atrangan soin PASALTHA kap thiang an vuak dan tang chuan atana CLC lalina tuam hlom dan te adam lo en kol dan zong tele adam nuwa khuaron bi dan te chuta aro moi ne na anin ton dan tele khuaron kayan tum laya keimin an khom nan shil dan te an chia to dan zong ten soin tuna khuaron kayan tum dan le an thil ton te anan soi nu chuan lal her dun te pa fa le PASALTHA len sang chu ko chawin an chin chu an soya chuti lai chuan kot chu alama tang hian tlangwal ho chu milu nen anon rilut hel mai lal chuan DARNAWKA le ro moi chuan ko chho lein DARNAWKA nu chuan mi tuit la zoi le hlim luat awanga tra nui ti hian aron zuya bo la le hla do cham fan rai kara silai lon ul chungin tlangwal ho chu lal mual an ron thlenga kholi tlangwal le an mi man kholi vek lal mual anan pung khom chu mi pui lo om to bok nen lal mual po alang te kok the ni kho sang PASALTHA te chuan thuin soi chokin mun tlangwal le DARNAWKA pa pui na wanga tun huna po ron che thean ni thu te uar takin an soya lal chuan kan khwal te nom lai nge hian katupa hian nu pui nei se ka du ni nak tu chu milulam nan hun mangila atipa katupa DARNAWKA le ro moi in nei na hi kan bua sai ngal don nia kan mi tang te chung thu zong zan lama kan la relanga an ti chuan mi pui thom chu tha hel takani an di ti pa vamu loi ho po lau bak lengin an thlok dar ur maya DARNAWKA te pa fa chuan an kol hnam le chem hu min lal mua lam chun ron pana mi pui lam chu re dukin an pa falama chuan an mi ta fu thup mai an mi man te chun thlek danin an hnunga chuan lal her dun le PASALTHA len sang chuan aron zui ve a PASALTHA vom phunga le kap zo po chu ron tel ve in kap thiang te bula chuan an ding ta chat mai DARNAWKA pa chuan kap thiang heng zong bul tran tu chu nang mai ni khoi ange mual ve ta tinan hoi kuala alai dewa tang chuan he ta hi ron tin PASALTHA vom phunga chuan dim lo zet hian an phi chuaka lale upa te po chuan engma soilovin DARNAWKA te pa fa chuan lo thlir top mai ni mi puilam la eng soilo chuan ngoi thupin
เงี้ยทิลแทงตูร์ตีนอันเล่าทีร์เวเมกาดาร์โนกะเทียนเตปอจวนรอนปานินจุดเตียนหันดินหัวทุบตากาจวนมัวเวตจวนจุนเฟปัทเหาเล่าเจ้ามายาไล่อรจวนก็ปาราเลียนเกี่ยมานปงัดดินกะเล่าปดส้มแตงอารอนติเลเปกามัวเวตจุคูร์ดาร์ไม่ปัสสัลทากาบเทียงไอรอจุงอยแรงอินเลลัมบีจวนกุนรานมายาดาร์โนกะจวนอินเองปอยเงกันสอยเฮติตักมายกันจุงอินันดูเชียดไม่เลอินดินมุนฮิอจุงนุงแรงตูระอินง่ายนี่โจเตปนเงียวหุนันเนียจังคัวปอยบุงบุทุนันเองง่ายกับป่าเล่าหาดำโตเฮปัสสัลทาผัวจับลู่ฮิกันคายไงกับโจนอากุดผัวรันตะขันเพลล่าอาเจมขันเปเตวตีนมัวละจวนตลุดงาละมีดังปอจวนเสถียมตะกินมุนเกียนจงจวนนั้นเล่าต่อสนลมากับโจนจวนอันผัวนั้นใจจับมลป่าจวนอีวานในเล่นโลเตเกยจวนให้ตีลูลากงาลไม่ฮิกาดูเนี่ยปัสสัลทาดิกตักอีตงามีปะทีนิที่ไทยโดนตานี่ฮีตีนอามาเป็นทุ่มเวลาจวนอาเจมจวนเทธาดาร์โนกปามิดเมงาอาฟาปาเหล่าทอนรูปปุยนหลังจูอาเทียนสะเบงตาจวนหมู่ไม่จีนี่เหล่าปัสสัลทาวมพุงจวนอีมิดเมงาจามนักหมู่จูอีไวน์เมลเวลอีฟาปาเฮียนตังทั้งปัสสัลทาลูคายนัวโตตีฮิกาลชิลมันเหล่าเจนี่ตีนันงกซาวาดาร์โนกปาปอจวนทอฮักินเอียนโกลนันเวให้เจนอมตัวกับมูเลเชียดบากอามาเฮียนอมติจุกหายเฮาลาวามาเซอาตีไลจวนกับเทียงจวนอาเจมปุยจุเททายินเลียจวนทิ้งที่ตันนกมายาดานกอีลักเห็นกัดลมนนเลนี่อีลักเสียมจอยตัวเฮียนกัดให้ในนัดดินเหล่าตีกัดเชียงไงคงไอ้หมิ่นง่ายดำสามเตะไข่ตีนอากุดคุมจวนทิ้งเทียปัสสัลทาวมพุงจวนไข่ปนเฟนก็เฟนตีร์จอกโดนไงนี่หันติงาลินกับเจ้าจวนอีเจมข้าจอยรอจุกลิกามาคานกันลูลากเวกตุไม่เปล่าลาร์คาเลอีทุใส่ทั้งโคกปอลเรเฟลเลยแนมปัสสัลทารมุนโตมทุนชาช่วงไงเราเท่าไรทิ้งหารออีตังวัลเตียนหนุ่ยจัดลิตุกังเจอาเลาติเวบอกาจุดที่เจมจอยตัวรับปัสสัลทากับเทียงนอร์ไลจวนกอดชัวละมันจังจวนสับปุยรันรูมตาเฮมมายาปัสสัลทาเลวาลูปาเตจวนเหล่าปอนเรากอดชัวลำจวนทับมายาอันรัลโบลายสับปุยนั้นปุยนัสัจเจียมุตูเตเวกอันนิบอกาเหล่านัจุนในเลมละวันนี้ดาร์โนกจวนกี้ไอสุกินเกยทวมให้อินตุกชวนตูร์กันมาเฮียนอมานียอันติยาเราโมยเลลฟันูจวนอันทัลงูละทัลฟังเราเมเบลชัดินมาเซปัสสัลทาเลนสังจวนกัฟันูเตวเราอินทาดูรีเตวคู่กันปัสสัลทาเลตั้งวาลหูควรเหล่านั้นในมังกลัดเรามายาหมดจูอมานีอาเราตียากอดชัวลำจูมีปุยลำจวนตรีเดเขียนนินปลียนเดวปันฮีสับปุยรัวจวนอันรอนลูตาลัลมัวลำปันจวนรอนเป็นทาวินอาปลียนจอกจวนกอลน้ำโชลเซตมาเฮรอนนุ่งปัวกาอันเมลจามนั่นแหละเราน้อมเมียเราจวนอันรอนเป็นนั่นนี่ลัลมัวลันเทนจวนอากอลน้ำนุ่งปัวจวนละทายินดาร์โนกมาจวนอันดิงาม่วงจางทิ้งทีนอากอลน้ำจูดาร์โนกละมาจวนอันจอยกางาจุดที่รัวจวนสับปุยปอจุบอกเนียมฮาลินมีปุยจวนมักตีนันทุบไม่เฮโกลนามฮีกันถาตูมีห้วยเส้นตักเตเลกันที่แวงหิมตูเต้นอันเล่าอินเราจุนที่นันยาตูน่าจวนมีห้วยเส้นเละกันที่มินหมูเล็ดสักตูเกียงเอามาหุ่นตายตีนอปายจังจวนคาบขัดอมเวลฮีอันปอดดอกาดาร์โนกจวนไงนัชเลวเจ็ดจวนห้อยเห่ามายาเกยทัวมาจวนเตมาอรอนเล็กสร้างเลดวินดาร์โนกจวนอปาเลวมพุงจวนเทกาอันนี้ปนินเราบุกงัดตากาจวนเกยทัวมากอลน้ำรอนจอยจูม่วงจางจวนนันบานาอาฟงหุ่มรัวจวนหิงลอยเฮียนเองเชงเงียม่วงจางละกางินอาปายจังจวนนันปอดดอกา
eng po achok zok thayang ti tur khopa kol nam lian le tlenal zet mai a phongla saru le dara chei hnum hlar mai ania enge mo chen an lek wang nu chuan a paya chuan a khung le ta a khung le rual chuan ke thua ma po chuan ding chuakin sapui rual po an ding ta sapa darnawka chuan ke thuam kan lom hle mai nang ni ron thleng man lo la chuan kan nau te po an tlu ve nual donani in chunga hian batam ta kan nei ni e tinan thlek wanga liam tuari no mem eng main thla sun na turam lo nia an ti le chuan ke thua ma chuan liam kan nei lo hlave pasal tha huaisen bula chuan kan him tlang ani ber mai a lo tia darnawka pa chuan ke thuam alo mom tak zetani khi kan lal po om vea ani po lom khop mai a poi hol lo zong in ti hian kanom thei to tura ka ngaya tina dara chuan an beng thaka ke thuam po chuan nia tuna chuan engkim kanin kar hi a fel khatin ka sia kaini lam hi nakti pa hian thil poi mo bik ti turin kan kala ngaya adam kan hawanga kan lain tlo ton zelang chu tin darnawka le apa chu andara chuan an kuwa pangai takin khuwa hi kan laron kai le zok don nia han ti supin chutia aman hnung chon lai chu pasal tha kap thianga chuan rem changa la ka thi don tho a tuima zok hi piaral ka kai pui teng tin a chem pui chu chara arang zet chuan darnawka palama chuan an dok phutin vom phunga le kap zawa chu an lo tre that mai kap zona po chuan ka parolian kunro alo tia chuti rual chuan thal phang hiron vung hlarin kap thianga tukhum le ngong hnung lama chuan atlang zok mai an hnunga chuan kap thianga chu atum hlen talo ti riat takian atlu khului maya ke thua ma chuan khai kan hnung lam chu imautu le lalfanu khen an veng hne lu tu ringot tin hnung lam po hoi du map lo chuan sapui pakhat puan bok se ko vu chuan huya darnawk hei inupui man tur tle ma zong kan lo tum venge kan ti dewa kan ril dam nan tal min lak sakang che tam phei chu ni lo amai ro chu itana in sen so ve hi kan bain kan hrevet lat mai sia min hnial lo turin ka ngen du chea tin puan bok chu lo la darnawka pek pa chuan engpo ni se kan kalmai nge kan hun ol nei masak bera kanon kai le don nia han tin darnawka chuan in thrung zetin puan bok chu lo la ke thuam kan lom tak zetani engpo ni se in du huna khuai chu ron kai thei nia ke ni po CLC ron kai kan ngai dona tluang dawin kal don nia tin thla ta ke thuam ate po ko chulama chuan in zui liamin darnawka te ba ka mi pui chuan mak tin an en thup mai kumbi tam deuh te phei chuan mu no man tia chutia sapuyan an kal thuo mai chu an thlek zui dau hlom mai darnawka chu muang changa in herin kap thianga ruang let reng chuan thleka mul ve talam chu pan lein a mawadin pa chuan in pasal tha chuan pilral konga lo nga reng to don cheni akut phur na hi han phel teule ati le ta chu vele kap zona le bila churon na in ngoi te darnawk khei chu an tia lai ora chuan darnawk kha chu lo kian vero ke chuan ka khoi ten deuh tlat maya a ten velem lo kha na lu han la te se enge poina om min mu sit na zo zai po hian a phu velom le mol ve dingla i chempui ngei lek du i fei i du ber thangro nelam lo zet chuan an tia chutia ama chon tu nin in chu lai chuan lalfanu chu darnawka pa bula chuan akol na ma thisen lakai nu chung chuan a ron dinga ngoi te ka pa hei chu keiman kan ma chonange ama wang hian aro moi na chung te kal san ngai ba ka ril ru hreom reng in kha le chena om pha alu hi tan sak ka duni an ma ni tong chuan a ron ti tamaya midang chuan enge soi hrelo ma se chutia lalfanu
kol Hnamle ka thu tak zet maya DARNAWKA pa bula ding an hmu chuan ngoi reng chuan an lo en thup maya ma se DARNAWKA pa chuan chemi lusei rama chuan mei chen hriam an lek ngai lo ve an ti chuan lalfanu la chuan lusei kan ni leinem khongai nin phal sa ro ka pa ala ti cheu mai sia DARNAWKA te po chuan lalfanu chun lo en thap maya PASALTHA len sang chuan lalfanu kha ipa te thu khangai chang hri te alo tia lalfanu chu amit menga tang chuan a thin rim ti hi chiang reng mai sia han hnai dewa tum lai chuan in her makin mual ve ta ma chuan awa ding tamaya ngai no beilo zet chuan an thlekin lusei ophoi on deuh de do hian min bei ngamem ati ta mi mai mi puilam chu lo thum hukin DARNAWKA te po an meng kok maya DARNAWKA pa chuan ro moi thawang hauna na titlat mai sia lai ora phei chuan a khoi ten box si nen han tin mualvet khalal fanu ma khan ne tuinia ilui lo chuan himdam takin in kholami pan thayang mun khalo kian teule taya arilu dam thei don chuang lo i bei tir mai ngu ati ve tangot mai ni DARNAWKA chuan apa thuvok thlak chu makati hle maya mualve ta hi PASALTHA ve tak ani po hailo ama hi midoi chi ni shim zoka a theina po hi aniang in lan chu tir theilo ani mei chama chuan ading chang zoka than chu a ring ve tlata lal her du ne ro chu engma soilo le angai tu na kalson em lo ani ti hriat tak hian adin ngai chuan ala ding lu maya lalpo chu makti na lo meng ko ka lalfanu chuan mu nom tham khopa zei hian akol nam hnung puak chuan phoya kap zona chuan tiawral tong hian lalfanu kha chu kan chan ni te se kan no pan lai tanga min husit tu nia alu kha khai kan du nia mi patan po za thla kolom le tia lalfanu ma chuan ron dingin mualve tu na chuan din mun in ang kan ni tae upa fa ve ngam le ngam chu khoi nga chem pui nen ngat hianin ma chonang miang kalui lak chuan himdam takin in khoi kai don nia tina chem chu lek ko wa maya lalfanu chuan kap zona chu atu khum lama tang chuan an thlekin an mani tong ngei maya aron be thei chu makati dewani kap zona hi tiorala aputea omawangin an no pan deuh lai khan thlasik voi ni ngot mai mangin alawan om ve towa chu wanga poi tong po thiam ve nual ani renga mual ve ta po chuan kap zona chu alo hlau na samai akuta chuan a chilan chak pharin a chem chuan hum rema nang hian kalui lak thein ringamo khoi nge kalu lak chun tum ta chele tia chem chu vai thutin aron nai ngala kap zona chu lo eu zokin arang tak chuan a ding ngi le ngal i tu mi fu lo tlat mai tien herrem halin mualve ta point a mading ber kher chu a zuamin angam boka in siamrem le vatin mai chuan le tina chem chu ron vai ton zoka ngam zet chuan aron bei ve ni kap zona chuan rang taka mualve ta chem chu lo dang levin akut veilam chuan atu khuma bulop khopian lo chuma mualve ta chu malama aduai thui chu tlan pheya khai o mualve PASALTHA ni kha hrelo aniang a iwa paina sanok ve khoila mangai kaldon a lo tia kha alui lak tumpo inhung lama om dai tonia han tang de ro khai i huai sen thai em kha a lo ti vela PASALTHA te ro chu chelo chang lo chuan mualai in beitelama chuan an mi ta futhup mai kap zona na tham lo lutuk le an che in khan lo lutuk chu makan ti ni mualve ta chu alian zokin a mel le pi na tang po chuan kap zona chuan alu hlo zok ngei nan ringa mualve ta chuan dingrem devin kap zona lam hoi chuan a chem chuan lek koa nau cha hai nang hian eng tik lai min ngamin min hne ngai lawang
nấu pan lai tranga ka selem chai mai khai nia ka lo chai hlum lo chakha iwan nei zo ka ni hi ti pa chuan ron pen phei ngut maya kap zona chuan uluk takalo enin amit thla chuan an nấu pan laia mual ve tan mu sit dan te ati du da thin zia te chuan lang uar mai ani chuan khoi nge in zo fel don ang miang ti na chem chuan hum nget sawa mual ve taron nai ma chuan han nai thutin khai o i mu sit chem chulo dang ro le ti pa chuan a chem chuan vai popa mual ve ta chu ek thotin kap zona chem chulo dang sha mani kap zona la chuan a chem chuan vai chua zok pa hian kha po tin chol hau lo chuan a sat mi maya mual ve ta po tol zotin DARNAWKA chuan kap zon alu khan lavat ro le aron ti ta ka chuan mual ve ta po chuan kap zona chem chu alo dang ve to ka mak ti na meng bial ko mai ni enga ma ngai lo le ama po chongam lo tura ngai khan alu la lo chau to mai chu ni sia zam na thin lung chon ron man tranin alain veng to ka ni e kap zona chuan na zet hian athapui nen a chem chuan vai chuak le a chu zong mual ve ta teang chau to lam tan chuan lo dan chi ni ta lo dang thoi ve thuak ma se kap zona chem vai tlang chuan mual ve ta ngong chu vun pui chat thot chuan a hru ta a ngong atanga thi sen ron luang chuang ngo dom tum chuan an ding chatin mak tin kap zona chu phok zet hian an mela kap zona chuan pan na in khai katlo luata ilu kala nga lo tlat mai tikhan pial hala karong bol turin milong hak don nia tungeron tirche anti chuan mire thei daikil karami kap zona iti mai don nia tin a chem chu tim na nei hau lo chuan an vai le a chuta zong mual ve talu chu sang nolin a taksa lu nei to lo chu ala ding khur ngut mai ma se reilo te a malama chuna bok khutan luya kap zona chuan asirlama DARNAWKA pa bula lalfanu ding chuan ena min ria thiam awangin kalome lalfanu anti zau chuan chu lalfanu po chulo nui sakin itu mi hlen theya kalom pui tak zet cheni kan tong i thiam chu makati hle mai tin DARNAWKA pa chu zona min meng nen chuan an thleka DARNAWKA pa la chuan apa lam chuan hoin kapa aram tlang la le upa te hi azil na petura vakai vek kaduni ilal rama nge hian an chung thu ngai tua an ro rel sakhi an phuni an ti chuan PASALTHA vom phunga chuan keipo karon kal venge tlangwal tam tak ruai po ngai lowang khual tha kan nei lai lal chung kwa chu bo duak mai kha moi lo DARNAWKA tel lo hian a thian tenen kan valia manga tlangwal som ni kan ruai chona tok mayang a ti lai chuan ko sang PASALTHA te chuan kalan tum thu chen lo soi ve naka lal chuan thuan po cha mai dan tur shelo ti ria takin PASALTHA te ro rel chu alo en kual zau hloma PASALTHA vom phunga chuan lo man thiamin nia lalpa kan PASALTHA te kai za chu kan va ve nge heng kan khual tha te om laya DARNAWKA te nei buat sai kan tumani chuan tu thuan ai por huna kan chuang mai nge kholo en kol tur chu ke ni ai tha vek an ni zo ke DARNAWKA ro chu a mun nga ka lo om se an ti chuan lal chuan nia ke ai chuan in ral rel fu zok thin khamo mi puilam kha ma nin lama kan PASALTHA chuak tur te relin ti nang o pathloi ro le ro chu ka se pui ching le vokin du ber khan talula har mei ta lo nun tran ro khai an tia nu na wan tin ta ka chuan lal chuan PASALTHA le valu pa te kha kain lama ron kai lok teu kan khual te ria na tur chin te i soi ho angum hiang an ti chuan in chung lama lal her dun le a ho tenen chuan anin zuilu ta dia lal her dun chuan lu sei ta nun chu a moya tin en ton tla ka ti hle maya
an chevel le an ro rel dan te chu darnawka pa chon lo shil fia molin abu ngat reng maya pasal tha len sang po chuan darnawka pa le ro moi hne na tanga an tonga lo thiam ve ang chu chor tangkain amil le beng chu chi uluk hle maya vom phunga chuan darnawka nu enga tie nin thlasun viau mai ni lompa han tol her deuh te zi ke tenu fa hi ibula khan ron thu te se tin zi ke tenu fa chu an huaya chu ti lai chuan lau chu ron ding hluain voina kan hun ton zet chu kamumange mokalatia kain sik le ringot thina ni hi le tin aban veilam chu an phar chuaka alo pil nian mai le ngal an nui thum hak mai darnawka pan lal her du nan thil chu anui ve hoka chuta lal chuan kamang rama ka chengani hot mai min chimi vek done mokan ti line ne na kan chang ta zoka kan mal tran hle tura kan lo ngai line pasal tharo pui tak le lal ro pui tak te kan laman tanga kan lom na ti zual turin himdam takin tae po aron lang le hlol maya hei hian nin para khai tak zetani ama lo en kola lo tuam hlom tu lal her dun chunga lom thu ga soimol molani e hei kan khwal tha te hian kan tu panu pui nei hi min man pui ma chu in ho kan phal don lova kan khwal tha te hi in tina in sem darila lalina chon kan leng don si lo kan pasal tha le upa te khan reman ruwa tula keizong ka wang bo deuh hu mai ka ti tin an thu le traya in chung chu re ngal duak mai pasal tha vom phungan thu soi tuma aka an zuo lai chuan pasal tha kham thu e chuan lalpa ka soi om mi niam ka hrelo amai ro chu hei ke ni a khwal chan changte kanin ron khoma ti hian thu kan titluta ni mual sir mun rem lai le zolbuk tual sira te hian bok tlang le wang mual chuan bu kan zar mai nga kan tiawral u nau te ro chu an thu le hla kan hre hau lo mai an ti chuan soi zui nakin ato pa chuan pasal tha kham thue soi angin lal mual le zolbuk tual sira chuan bok tlang le wang mualin bu kan zaranga zolbuk ero chu tiawral u nau ten loin khotual tlangwal te chu manin lama an riak ri donani chu tian rik nak lai chuan kot chu lama tang chuan anin beina mun ma thian fai tlangwal te po bo hlanen khuwa chu non thom ul maya lal chuan ding hluain milu ne na mi sang wal te khoron kai lo muak tur chuan lu kalam chu panta midang te po chuan ron zui ve trakin milu da na tura an doa chuan an milu poleng mu mal tolo an tiang vum thur to maya muala po chun leng to mol hek lo le lalin hual zong chuan an tlim hur maya chinan revek to boka lal chuan anom dan tur ten soi zungin a soi zo chuan lu sei wal te chu mun tlang wal te pui nain chakla tur chuan liam ta sunga lai orai ro chu an khwal wal te lo chok hlim tur le darnawka nen chuan khualo veng pa turin an tia pasal tha kap zo ho chuan anin zui arak reng mai ni ro moi ro chu pasal tha vom phungan pa mo alak du wangin vom phunga ten lama chuan lalfanu nen anin ngat thunga khwal wal te chuan ro moi chu darnawka nu pui turani tian hriat to sa wangin an be thangam lutuk lova zo pui te ne ro chu in lengan buk thei khop mai zo pui te nu fa la chu arwal ko man thiam boka tlangwal ron chuang kai te reng chu an ngam sar zel maya khwal pasal thalung fing tak te chuin beronin an kholama aru kin tlangwal pahni ve an tira darnawka te nei mang tura an lal ten cha ba ka an khotlangwal te hena chuan an theyang tok buron phur turin an lo cha anili ni tlaya chuan bok tlang le wang mualal te chu an tlangwal le nula mel thatak tak te ron hruain khuwa chun ron kai vele ta mup maya mun tlang le upa te chuan lamkal te thun an dong chu mak tin lu kan pan ngala
DARNAWKA te pa fa po chu upa te hnunga chuakin DARNAWKA pa chuan taya ilo puitling ta hle mai naupang te mo mu chekan tuma ti pa chuan an nui hakin DARNAWKA chu lo kiai suk mai nia keipo hi ilaka hi chuan kalapang chang deuh tlat hian ka hria nui chung chuan a lo tia lal chuan cheiro eng ti lal pani ka khuaron kai ngot ngen ni le tun lam kalan tirla kan hre si lo an ti hluai chuan DARNAWKA pa chuan kapa pasal thalung fing tak tak le valu pathuak fim rual te noma kanin rol ngai hau lovin an lal ten kam tho ti chiang rengalom a lo tia lal pali ngot main khuan an om chil meu chu an midi panain an boruak po pui mep takani chutia lal palin hlimtlang taka zun khon lai chuan tlangwal pakhata ron lu ta lalpa ramtlang lal leu pa te an valu pa le pasal tha khongak te ron tring mitin khuwa kan ron kai do ne aron tile tamaya lal leu pa te po ding hal suawin DARNAWKA pu po chuan pen taw sok chungin ma hruaya chumi tuma DARNAWKA pu lu karon chuang chuak zet chu ani le ni la wangin a mela dur khap mai lalmual an thlen rual chuan lal chuan saikung I pasal tharin role mi huai sani ti khan me chelaka alu hlawani chumole I ro puina ingai I pasal thafam kholoi dana tang hian khoro pui le lal ro pui takeni lo zia chu I chiang chumo tin aram tang lal chu thip zet hianan mela DARNAWKA chuan upateng heng sai dol hoi ma la ifapa chu alubung ba ki mudon chuang lo mire thei tia inui zat le inek so thin kap zona khan mipa takain machonin alu la toni alo ti le mia maya khomi pui po ram tang lal an kuaron kai tian hriatin anron pung chak ngang mai khotin walte po churon pung khom trukin lal thin rim meng tur khai mai chu anan en thina DARNAWKA pa chuan in rola hunani ti hriain kapa khoi nge kan chin hi tlang tin lal le tlangwal te hena hin kan soyenge han tin lalpo chu lo bung ngat maya DARNAWKA pa chuan o han thian kharin ram tlang an om lai tanga an chin chu an soidap dapa molve ta pain an lala kheu pen ne ziale a thuang anga om tir dan te upadang te thu ngai chan du mi lo dan te le a thibo an ti dan te chu an soya an unaw khuwa te ne nanin fin dan te teura la hun man dan zong ten soi chuan mi pui chu no phun mur mai chuta mi pui chu DARNAWKA pa chuan ngoi turan tin an ngoi rual che chuan arip chu tang hian pasal tha ro lian voi khathun tha min pete khalai lal le upamin bum tu che kha an lu keiman karon lateng phermol pasal tha lai to na kanie ongai no beilo zet chuan ron tita DARNAWKA pa chun room ngatin rorel na chu lal kutani ngaye tin pasal tha vom phunga telam chu pana lai ora chuan a thian ta bula chuan ta hian lo om teu solai mi so thil kan hri lokanga tin mualam pan chuna pen phei nul maya lalpa helai mi hi thil kan hri lokanga o han tin lalpo lo bu nguta lai ora chu molve ta pa ma tak chuan vadingin pusai dol ramtlang upa moi ni kha I pasal tha chuan tolol kap thianga la kha an nep na samai sia tin molve ta pa chu mel arun maya chutiang taka in deu so na le in mu si na tongka adon po chuan a che thina che son ngam reng lo khuwa tanga min no chu dona in thil ruam han kha ila hriang tiro khata tlangwal kal ve kha pasal tha vom phungan I thin ha pai pon tir DARNAWKA te thula tanga aron phor der lai ka musin phun dinga karon chu tir teu a tileta molve ta pa chu hoi po hoi chu ngam to lo leilam bi chona khur dar maya an mi man an da khom na tang chuan tlangwal pakhat ron chuak lein lai ora chuan tlangwal thudik tak chau soeng che bel le zep thena monei lo la
tin abula chuan lalam hoi chuan adin tira phun dinga chuan in thlasung ti hriat zet hian upasai dola hian lalni tumin hmala meka lalani chuan din mun thazok min tiam ba ka lallam tang tur de khir deuh te kha ada bovek maya tin darnawka te dotan pu dan zong chu ran soita a soi zo chuan mipui chuan mualve ta pa le lal chu han chi ron ngal mai hi andu dewa ma se darnawka pa te thian dun le darnawka te thian ho chuan mipui jan beng dai sha mani anin sing sak fel meu chuan darnawka te po an dan pa ngai te in le ka puya chuan an thu khom le thap to maya bok tlang le wang mual ri buk tual chu sa le chobel vil chuan tlangwal ho an buai naka lal tual sir po bel puilian zet chuan tlar beng bung mai ni chitian ti khom nak lai chuan pasal tha lai to na chu an lam pan chuan ding tagaron kalin an bularon thlen chuan reilo te karon fin lok thei chewngem in thasung tak chuan ron tia darnawka chuan lo thuro ai ngatia in thasung rol te ron chuani an ti chuan lai to na chuan pasal tha kanun na min zuwa wangin kalom tak zetani in laka hian engtialom ti soitur nge po ka hrelo tuna chuan tharum chau hian mi pa hi a hne theilo ti ka hre thiam ve ta ne na lairil berle in ne na saber chu thin lungain ne na hi ni kanun le hun po chuti angami ne tur chuan bul ka tan le thei dona in chunga hian kalom tak zetani ti zong soin zolbuk lampan chuna le tanul nula darnawka te in nei ni zet zong var tina tangin pathloi rual ran talte chun rimup maya sial ngot po pali talin ran luki ma molom turan ni boka fatulam pon phurin an tang kher mai vok paruk zet an khong thu towa no pang ho lo ma tlain saphing chu la lokin an tlan liam hala pudar se po zing fi matang chuan adam lam hret hrutin anui le kak to maya an pathloi nen chuan an thu rualin anom nalam chu a hriat viau zel mai an chet nalam lama chuan an nui thum le ham thina chuti lain aro moi pai ro chu ain thlasung hle tia chiang mai aro moi mo chu latlang turin vom phunga chu an nor ngial thina ma se pasal tha vom phunga chuan enga kein mo kala ngotang ni apai oma hunin engki maliam pui tolom hun liam to kha iwasiam thale theini ngot lo chuan enga ke chimin non tral ni tuna chuan engki ma thatoe eng main thasun na tur la in kil toy na turom lo khoi nge phur ta khanan buat sai phot mai te alo ti ta ka chuan ro moi pa po chu ha dam huai hian a hriata vom phung in chung ko chunga hian eng tialom ti soi tur nge mani le an ti wanga chuti lai chuan aro moi chu lalfanu le zopui chuan nui ar chunga apun le thi ain me deuh tur te lo than sakin lalfanu chuan oi hetiang hun hi eng tiga nge ka ton veng le tlangwal tam lai hian du zong mel ve ngal mai ka duni an ti chuan nui ring na samai tu thunai khama meu chuan mun tlang kho thom chu thain mitin mai chu phur takin an che suwa lalmua lama thleng tlai bik ni chuan hlau theu mai darnawka nu chuan taya in siam ve zung la hei I farnu te ponin peitonia aron tia apa chuan a phur to lu tu ka in siam hlei thelo zo ka ni hi kanin nei ni yom dan te kan ngai tu le ta che mole alo ti zau chuan darnawka nu chuan ron pan vatin kapa nen hian no pang hria ta soi chin tur dei thlir thiam teu khatiang lam khai soi le donem I soi le vai chuni ka hup ni leng ani mai alo tia darnawka te unau chulo ni hokin hlim takin anin siam zuita zi kite pahnih chuan sial lalin thri pek chun orin in main titak chuan an thri or chu ananin hril ton vela darnawka pa le pasal tha len sang po ti pa chuan nui dun hakin
lal pahnih te ro chu an thiamang chuan tong kampi lama zaizir nen chuan an lo ti ve na samai darnawka te nei ni zet zong tlang tluanin ala thang don ani lalpali le khoriat valrol te lungrual tak maya anan phesung sung mai chu an tu le fa te hena an hril fak ala tling dona kumu palam te po chuan lalmua le a che vela mi pui tlim mur mai chun thlek kualin chu tiang zan mi pui pung khom chu ro pui an tia zo pui mel than na chuan tlang tina fan chuang halwat an rin thu te le tlang walo that zia le an chak thu te chu nui hak chungin an lo soi khom ve a lai ora po adan pa ngai te in tlang walo chuan an zui le dul to mai ani cha palian bereti lo chuan a ke hui reng maya tlailam ruai the nga kan ni to boka lai ora chuan khoenge khotina tlang wal cholak thadeu te kha han thu khom deuila sa kanin ei hnem sia kang chu mole ei lama chuan rual ka khum ve te mai ni o a tholama eng ni lovin a rual pol phalo mai la thil tuile mui mer lama hi chuan ka chung nung ve viawania an ti chuan tlang walo chun lo thum khuk maya lalpali meu anan thu khom an mi di pana dewania nge khoi kho upa te ma chuan thu zai chan ma sangam lovin an ma ni lal te theu chuan ngai changa lal her dun po alu sei tong thiam ang chun le an tong ne nan cho pol nok chuan eng mo hi soi ve a soi fia thiam lo laya darnawka pa chun mel zavin ani chuan lo soi fel sak vele mai zela a tong thiam ang chun chuan fiam thu tenen han rive hlutin bok tlang lal chuan hetiang hun ro pui le in nei na ro pui tel thei tura kom hi kawan nei ka in ti khop mai tlang tluanin an la soyanga chuta katel vesin kanan ti thei turingot po hi avanuam em kan tu le fa ten an la ron soin min la ron zot ngenga dik nei at lo zia le minun dik te kong chu bumbo ma se ato pa lim na le khuanu mal som na om le nge thin ti hi kan hril non mol to don ani hi alo ti ve chuara ruen kil zo chuan puar tlang bokaniang khua pore duk maya chuti lai chuan darnawka chuan aro moi bana kain an kom chaga thinglian pui din thel thuo nalama chuan khua chuan puya amhunan thlen chuan thingkung lian zet nuya dingin tlani tlatur po kola chuan aliam tan ruai to van rang chum te chu kolani liam mai tur chuan a chun sen phu to mai sawat lai lam riak tur te po an chung te ko ve ni om takin orol chuin thingzaran moya darnawka chuan aro moi tai fekrat maya chuan han koin aro moi po chuan nui se chung hian alo kwa le ta khang hun zonga khan min ngai tu ve ngaim an ti sap chuan darnawka chuan kiai sukin kam hangai chueng tin nge ka ngai lo thei te lulang ni eng tin nge omanga eng tin nge hun le ni chirang ti le tlangwal dang min san mayam ni ti te thlengin ka ngai tua ka zan mu thei lo hi ka tlai war changa tamasin I nu chuin khotam kan kaya ma se beidon na hian ka mai na chahi an ne zo hau lawani tin aro moi chun theka ani polo nui se in ke po hian ka thin lung nei tu hi ka thei ngil ngai hau lawasin tiaron kuat chai pa chuan darnawka oma chuan an beya darnawka chuan tuna chuan tu man min then rang to hau lawang tina lo kwa ve vonga atop na ni boka aziak tu thu hla hian kanan kharange bonelram dai chung kwa tele aron tlo thin zong te chi bai ve kule in chunga kavalom thin takem nangma ni wanga tun hun thleng thei kani ti kain hriatin in chunga kalom tak zeta ka thon thu zia te minlo hlut sakin in mi fuina le thuron thatak tak te wanga tu ni thleng thei kani pathian hena lom thu ka soya bul ka tan dona ka dilangin a mor bok themin siama wangin lom thu ka soi molani tun tum kan thon thu chu damlo chunga ziak kani mai ba ka
chiar tanani khan kala zo lo dewa khosik tun re kara kananin pum fel ve sham khania doktor ma puyatenu pachunga thinlung takin lom thu ka soi boka thu che sual zau po ka neyang ti ka ria katlin lo na le fel lo na la ya angai thak dan milo thiam sak thina wangin in chunga kalom tak zetani pathian zara dam kan hawanga thon thu thar ngai nom tak nen in mule theu kan tum don nia ole tikhan darnawka thon thu chu alo top ta azek tu pai na to paron khar tho boka ke chuan ka soi thui vak to lo mai nge in zawai chunga kan lo me